Cristiano Ronaldo hian a Fapa chungchang soin ka Fapa hian theina aneya footballer ro puitak ani theidon emti ero kan la muang chu achang chuan ko ka ina in ka du puilu tuklem lote a in vele thin acheranga a bol khoi vela dik thlupa ma se chu chu atok zo lo ti ero ka hrachiang ka hril tamber chu in pek na tak tak ne na thorim na kong kan zo hian lo thlin na athlen ti hi ania alaka pressure siam ka du lova footballer ni tir katum kherlo ma se ka du min zo tani chuan ka Fapatan hi chuan footballer ni se ka du hle a ka tilui lo thung apoi mo ber zok chu engthil po ti se a thaber ni hi ania footballer emo doctor emo po ni se a thaber ni hi atum turani ati ama Cristiano Ronaldo tumru zia a thorim ra aseng chian zia kan hria a chu chu a thakal zela hian tu nge atum zia po alang le ta a thokrim chuan an hmu mai ni lovin midang te sem tur thlengin an nei thin chu chu Cristiano Ronaldo nuna betlat ania a Fapa hian ron chhun chhodon takmo